Tir leh a, a zah ngaihna avang kan nun tun hun hruai thlengtu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Amen. Bible thianghlim chhiarna ka nei anga chanchin tha Luka ziak dum 15 chang 16 atang kan chhiar anga 18. 10 zawng hian i chhiar mai teh ang. Chang 16 atanga 10 zawng hian kan chhiar dawn a nia. Tin, englo kawm vawkin a ei te chuan intihpuar a duh em em a, tuman engmah an pe si lo. Tin, a inhriat chhuah ve leh ka pa hnenah inhlawh fate chaw ei sen loh pa nei an tam vei nen. Kei lah chu hetah rilṭamin ka thi dawn si a, ka tho anga ka pa hnenah ka kal anga, a hnenah ka pa vana mi chungah leh nangma mithmuhin thil ka ti sual e. I fapa a vuah tlak ka ni tawh lo ve, i hnenah inhlawhfa pakhat angin min siam ve rawh ka ti ang. I hnenah inhlawhfa pakhat angin min siam ve rawh ka ti ang. Kan thuchhiar te Lalpan mal min sawm rawh se. Amen. Theile thu common sawi hlawh tak mai a ni a. Fapa tlanbo chungchang Fapa tlanbo atanga Pathian khawngaihna kan cham dan thu ka hi he zaninah Pathian khawngaihna rinsanin chhui kan tum leh ang a. Mi tuin emaw fapa pahnih a nei a, tin, a naupang zawk chuan a pa hnenah, Ka pa, ka rochan ai mi pe rawh, a ti a. Tin, a pa chuanin a sum chu a fate hnenah a sem ta a, an chan ai chu. Tichuan, a naupang zawk chuan a rochan ai zawng zawng chu a la khawm a, Tichuan ni rei lo te ah khaw lam hla takah a kal ta a, chumi khua ah chuan nuam lutuk takin a va awm ta a, a ti a. Ha tikhan e lo chik vang vang la, a pawimawh ka ti em em chu e zaninah hian he mihring thinlungina eng ang tak nge Pathian malsawm kan dawn hnuah hian eng ang takin nge chu a malsawmna chu chen kan duh le tia kha e ngaihtuahna a awm veng veng nghalin ka ring a. Mi hneh em em tu chu ka rochan ai mi pe rawh tia a dil khan a pa in sawi leh sel awm miah lovin A fa hnenah chuan a rochan ai tur a pe a, Lo chik rawh aw, a pa hnen ata a dawn malsawmna sum leh pai tam tak kha a pa inah a pa hausakna a chen theih reng laiin a pa tel loa a pa pek malsawmna chen a duh hi bawhchhe tawh mihring chanchin a lo ni reng mai. Zaninah pawimawh ka ti em em chu Pathian min pek malsawmna ah kan lungawi thiam a, mahse petu hnaih nan ai chuan petu hlat nanah kan hmang fo. A pa pek malsawmna a pa ina chen thei a nih laia mak ta em em zawk ka chu a pa pek malsawmna a pa tel lo a chen a duhna lai tak hi. Hei hian thlarau nunah min zirtir nawn leh se ka duh em em chu i chanchin leh ka chanchin a ni. Edenah khan ka duh em em mai thil pakhat a awm a. Lalpa Pathianin mihring a siam a, a mihring siam hnenah chuanin a siam satliah tawp ni loin a mihringina an mamawh tur ei leh bar tur na lamin Lalpan a siamsak nghal. Tah chuanin Adama hnenah huana thing tinreng rah te hi i duh duh i ei thei e tiin a ei atanah a pe a, lo chik teh aw. A pawimawh ka ti em em chu a pek chhih kha eng ang takin nge a petu tanah hian an hman let tih hi zan inah kan zir chian a pawimawh dawn khawp mai. Lalpa Pathianin thingrah ei lo tur a tih tlat. Thingrah ei avanga Adama leh a nupui an lo bawhchhiat hnu khan lo chik la. Saruak nih an inhria a a ti. Ngawi teh ka ui em mai helai hi Evangelist tena kan hriat bel em em a ngaithlatute pawn kan bel em em a kan rin mahse bel loh a awm fo mai a. Helai bawhchhiatna thuah pawh hian pumna nge duhthlanna tih kan han inzawt fo a kemah pawh bumna hi chu kan ti mai zel a, a khawi lai takah khan nge a bum tih han zawt ila sawi tur mang nei lo hi kan tam thei khawp mai. Rulina a rawn luhchilh dan thuruk te lo ngaihtuah ve la. Kan share in hun a tam a ti tho bawk a, kan ren lo deuh teng zanin chu tawp zan te ni bawk a. Duhthlanna leh bumna chungchangah pawh hian inhnial a rei ta hle mai a, a tam ta hle mai a. Mahse hei hi a tawi thei ang bera ka khai duh chu a chhia leh a tha hriatna thing rah hi thlan tur leh thlan lo tura Lalpan a dah ni loin ei lo tura a dah a ni zawk. Pathian ropui rawh se. Helai te pawh kan chiang ngai. Rula lu a rawn lut ta, hmeichhe hnenah lo chik rawh aw. Mipa thuthlunna rawn bei hmasa loin hmeichhia zawk a rawn hmachhawn chat a. Hei ringawt pawh hian thlarau thucha nei tawh. Zaninah hian e, nang leh kei piantharna kan chan hnu pawh hian kan thlarauah min bei loin kan thinlung ziaah min bei ziah. Huana thih tinreng rah te khi Pathianin in ei tur a ni lo a ti e lo maw tiin bula rawn tan phat. A rawn biak nei chhan loh theih loin a rawn dah phawt. Hmeichhia in ti teh suh e, huan a thing tin reng rah te hi kan duh tuk kan ei thei asin. Huan lai taka a chhia leh a tha hriatna thing rah erawh chu Pathianin in ei tur ni lo. In ei chuan in ei ni lah laiin in thi ang min ti a ni. Tikhan ka tlan san puat puat teh ang. Rul chuan thi teh suh e a ti a, lo chik rawh aw, in thi ang tih thu tak kha thi teh suh e tiin a rawn do dal phawt. In eini apangin in mit a lo var anga a chhia leh a tha hriain Pathian ang in lo ni dawn tih Pathianin a hre reng a nih chu tiin a rawn bei. Ha lo chik rawh aw, thi teh suh e, in ei ni apangin in mit a lo var anga, a chhia leh a tha hreng Pathian ang in lo ni dawn tih Pathianin a hre reng a nih chu. Pathumin a luh chilh a, pathum a rawn harh nghal that a. Evi chuanin thing rah an en a, ei mi a ni tih a hria a, mit lam tak a ni tih a hria a, mi tifing tura thing rah it awm tak a ni tih a lo hre ta a, a ti alawm. A hriat ngai loh a hre thar a lo hre ta a. Ka sawi nawn leh lawk teh ang. Khawi laiah khan nge a bum tih hi kan buai leh thin a. Mit var hnenah i ei ni a pangin in mit a lo var ang a tih hi e bumna a tling daih tawh. Mit del hnena a sawi ni lovin mit var hnena a sawi. A chhia leh a tha hriain a tih kha chhia leh tha hriatna nei sa an ni. Pathian ang in lo ni dawn tih Pathianin a hre reng a nih chu tih pawh Pathian anpui a siam sa tawh a ni. Zaninah hian chu chuan thlarau nunah min zirtir se ka duh chu Vawinia Krista chu kan tan finna, felna, thianghlimna, tlatna siamin a awm a tih tawh hnua fel leh kan ngai tih hi bumna a ni tawh. Thianghlim ve kan ngai, that ve kan ngai ti a ṭan lak tirtu che i pumna chu a ni daih tawh. Chutia i tih rual ruala i thusawina a kawh tum tak chu Isu, Kan tana min thawhsakna zawng zawng hi keini chuan kan pawm ve lo i tihna tiatpui a ni tawh e. Hre rawh, hei hi thingrah an ei a, an mit a lo var a, saruak nih an inhmu ni loin an inhria a ni zawk. Saruak nih an inhria a ti a, a mawi ka ti em em chu inhmu a inhmu ni se hmelma thusawi kha a fiah ngawt ang. Mahse, khawi lamah nge an mit a lo vang? Thinlung hriatna lamah a ni. Saruak nih an inhria a tih khan e lo chik rawh. Inhmuh lam a sawi lo va, an inhriatna lam khan e pawn lam a sawi lo. Saruak nih an inhriatna lam kha chhungril lam a ni zawk. Enteh zan inah hian kan sawi deuh tawp tawp teh ang. I a hriam deuh ta ni pawn A ngaihthlak dan min lo thiam sak teh aw. Zaninah hian ringtute hi kan saruakna khuhna tur hi kan zawng a. He thinlung saruak hnawhkhahna tur kan zawnna lamah e kan thiam ang tawkin kan zawng a. Pathian mite chuan Pathian thua saruak hnawhkhahna tur kan zawng a. Khawvel mite chuan khawvel thilah an saruak hnawhkhan tum. A then chuan zu leh sa, a then chuan mipat hmeichhiatna te, nawmsit bawlna te, he saruak hnawh khah tum hian kan tlan luai luai mai zaninah pawh hian. Mahse zaninah i saruak hnawh khahna tur atana Pathian thu tih ziak kha lo chik rawh. A hlui nge a thar? Pawimawh ka ti em em chu i saruak hnawhkhahna atanah chuan Pathian khawngaihna i rawn tawk zo ve. Hallelujah! Pathian ropui rawh se. Zaninah i saruak hnawhkhahna atana Lalpan a hransak te chu a khawngaihna hi a ni. Ka khawngaihna i tana tawk, ka thil tih theihna hi i chak lohna asin tih famkimin a awm ni a tia lawm. Hallelujah! Zaninah hian tawk zo khawngaihna min pek hi zan in thlengin a la tawk zo ve. Saruak ni an hriat ve leh Lalpa phut pawh ni hauh lo theipui hna an ṭhui khawm a, an saruak an inkhuh ve ngei a. Mahse tlai ni nema Pathian leng thawm an hriat khan lo chik rawh aw. Anmahni thil hriat leh an kut chhuaka an inhliahkhuhna in an inhliahkhuh thlamuang zo ta miah lo va. Tah chuan Lalpa Pathian thawm an hriat khan biru satliah ta mai lo chuan huana thing zingah an biru ti ngat a ni. A mawi ka ti thar mang e aw, helai hi chu. Lalpa thawm an hriat kha mak deuh chu maw lo chik hle la, anmahni hmangaih a anmahni siamtu thawm kha thingrah ei hnu khan an tan ri ngaihnawm a tling zo tawh lo ang chiah hian zaninah hian bawhchhe tawh mihring te hian e min khawngaihtu leh min hmangaihtu min hmangaihna pawi kan tan ri mawi a tling zo ta lo. Pathian ropui rawh se. Vawinia hian ani chu kan tan finna, felna, thianghlimna, tlanna te nen siamin a awm tih hi kan tan rimawi a tling tawh lo ang tih ka hlau mang e. I tana a inpekna zawng zawng, i tan felna atana Krista a inpekna khi i felna atana A tling zik tluak parh. Nang leh kei hi van khawpuiah heti ngawt hian han lawn dawn ila tling tih ni tik kan nei dawn lo. Mahse van khawpuia pawh zam miah loa min dintir theitu chu Pathian khawngaihna kan chang. Kan tan Krista chu felna a mit thuam kan nih tawh vang zawk a lo ni. Hallelujah! Pawimawh mang e aw. Enteh, nang leh kei hi chu tih chak deuh nia thlamuang, tih sual deuh nia thlamuang leh lo mai mai kan ni. I thil tih hi i van kaipui tur a ni lo ve. Ka sawi nawn leh teng, i thil tih hmanga Pathian hi tih lawm tum i nih chuan nangmah leh nangmah i inbum a niang. Thil tih vang ni loin rinna avanga tho leh nun kan chan hi kan tanah tlinna atana min thlansak chu lo ni. Hallelujah! Hriat nawn leh a pawimawh mang e. Huana thing zingah a biruah a ti kher. kher lai hi ka duh tawp thei lo a. Pukah te lo biru ta se a inhmeh thlup ang a, mahse hei hian thlarau thuchah a lo nei. Lalpa pek thing zingah a petu Lalpa an biruk sang hi e, hmanlai thawnthu ah ngai suh. Adam a lo mitthla lo la, vawiin nia i nihna kha ni tih hi Lalpan min hriattir nawn leh rawh se. A pek malsawmna petu Lalpa biruk sam thin kan lo ni reng mai nang leh kei hi. Pathian ropui rawh se. Enteh, malsawmna tih tak takah chuan duh viau mai dawng tlak lo kan ni ni aw. Ipte cheng sawm chauh kan a kan kal dan leh cheng sangkhat kan a kan kal dan te a inchen lo tlat. Cheng sawm chauh kan a ni chuan mi min nek sawk mahsengin kan ken kan ken ve thiam a maw? Mahse cheng eng emaw zat kan ak tih inhriat ve chuan mak deuh chu kan lu pawh kan kan vat. Kan ti deuh ar. Ih kan sawi lawk lawk teh ang. Lalpa pek malsawmna i hlu ka tih sak che a, amah erawh chu petu Lalpa hlat nanah erawh chuan a hlu tawk lo ve. Zaninah hei kan hriat nawn leh tanah ka duh khawp mai. Ka sawi nawn leh teh ang. Min Pathian khawngaihna a neih hi maw? Kristian nun chhan len tih kan sawi fo hi zaninah han sawi kai ve hlak ka duh chu. Miin a ipte ah cheng sawm akin bazar lun lai Aizawl bazar lun inneih luih luihna karah kal mah sela a ipte a cheng sawm bo hlauin veng thawngin a kal ngai lo. Mahse cheng si nga akin han kal teh. Innek luai luai karah hian maw i neih hlutna hianin maw i thinlung a la tawp ang. Cheng si ngaiah chuan a bo hlauin i vuan tlat mai. Zaninah hian engati nge kan chak lo a, engati nge kan petek leh thin thil dang a lo ni lo ve. Kan neih hlut zia kan theihnghilh leh vang zawk a lo ni. Hallelujah! I neih hi aw a hlu ropui sia, a kawltu kan chhiat zia hi hria la, i i kawl thil that zia leh hlut zia hria la, a kawltu chhiat zia i hriat ni tik apiangin khawngaihna hi i fak anga, an sawi ai pawn min khawngaih zawk tih hi Hallelujah chungin i sa thei ang. Hei le. Ka tlansan leh lawk teng nakinah helai hi kan lut thla leh dawn a nia. Fapa tlanbo chu a pa hnen ata a pek a pa pek malsawmna nen a tlan ta a, khawlam hla takah a kal a a ti a, lo chip la. A pa pek malsawmna a pa hmuh phak lo a chen kha a thlahlel tlat mai a. Tah chuan khawlam hla takah a pa hmuh phak lohnaah chuan a pa pek sum leh pai am chen tak tak mai chu e. A chen ni khan a petu Lalpa tel ve rem lo hi a tam ngawt ang. A petu a pa hmuh atana a duh lem loh thil khi a ti tam ngawt ang. Tah chuan a chen miah miah a, amah erawh chu maw pawi ta em em chu a va tlanchhiatna ramah khan nuam takin a pa pek thil hmangin chen ve mah sela, a pa pek sum leh pai chuan ral theih ni a lo nei reng a, zawh theih ni a lo nei a, velik a lo nei reng mai a, a zawh ve leh a va tlanna khuah khan ṭam tlain a thlen chih ve nghal. Lo chik rawh ai a pawimawh lutuk. Zaninah hian e, khawngaihna chanchin tha thu tak fa nihna changtute u, kan chan khawngaihna hi e, kan tluk dan chu a inchen lo na anga kan tlu vek a mualpho chi leh chi lo kan awm mai zawk a ni. Zaninah hian Pathian kohna pawh hre reng chung, Pathianina a tirhna pawh hre reng chunga kan ngaihzam mai mai a kan tih loh hi a tam viau lo maw? A ka sawi nawn leh lawk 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 teh ang. Khati khawpa a pa pek chawp mai mai, a pa duh loh zawng tih nana a hmang chung chung khan Pathian khawngaihna in a nun a chelh tih hi zaninah sawi lan kher ka duh e. Pathian ropui rawh se. Kan chanchin a lo ni reng. Enteh, nang leh kei hi kan nih ang ang a Pathianin kan chunga rorel tur chu ni ila zan in thleng tlak awm lo rual tha kan ni. Mahse zan in min thlentu hi a khawngaihna a lo ni e. Hallelujah! A hmangaihna tawp loh chuan min chelh a, kan sual zia a hre lo ni lovin a hai der a lo ni zawk. Pathian ropui rawh se. Cham a tla tak chat a, chu khua ah chuan a pa pek sum leh pai a lo awm ta lo va, Lo chik rawh aw. Kha khua ah khan cham a tlak ve leh khan mak deuh chu tuman engmah an pe lo a ti. Kha fapa tlan bo kha tuman engmah an pe lo a tih hian ril tak a sawi a ni. Ka sawi nawn leh teh ang. Pa laka ta tlanchhia, Pathian khawngaihna leh hmangaihna haider luia tlanchhia a khawvel lam awntute hi maw khawvelah hian inhnangfakna tak tak kan hmu lo mai ni lo. Khawvel hian kan mamawh niin min hawisan thin a lo ni zawk. Tuman engmah an pe lo an tih hian hmangaihna pawh an pe lo, khawngaihna pawh an pe lo, eitur pawh an pe lo. He khawvel hian ka mamawh min pe ngai lo ve. He khawvel hi chuanin ka chhiat theihna turin ka chhiatna mualah nam lian min tum a, mahse khawngaihna in min chelh avanga tun hun thleng ka lo ni zawk. Hallelujah! A pawimawh ka ti tulh tulh. Tah chuanin engmah pek a nih tak loh ah chuan lo chik la. A ril a ṭam ta hle a tuman engmah an pek loh lai khan a tlan chhuahsan tak a pa hausakna chu a la ngai reng. A awmna khua a ṭam tla vut vut mahsela a pa inah chuan a pa hausakna kha a ngai rengin a la awm a. Mahse a pa hausakna pan ta mai lo va, a tlanchhiatna khua ah inhnamfakna tur leh innghahna tur zawnga Khami khaw lam mi a va bel kher kher kha a pawi lutuk. Ka chanchin leh i chanchin a nih zia a chiang tulh tulh tiraw. Tah chuan a va bel bera chu a bel bera lah chuanin a hna thawk turin lo lamah vawk chaw pe turin a tir chhuak a. A bel tuin a bel chhan chu eitur mamawhin a bel a. A mamawh ber a bel chhan pe ta lovin a bel a hnathawk turin a bela chuan a lo tir ta. Mizo tawng hi a buai thlak mang e aw, a pu in a pu tiang deuh hi nia. Enteh, thil hi ngaihtuah chian a lo tu dawn mang e. Vawk chaw huangah an thu vang vang a. Zuta pa thinlung atang lo chuan hei hi a fiah thei miah lo an tih hi ka fiah ve tan chiah in ka hria. Vawkin a ei eng lo kawng a ti kher kher a. Vawkin a ei eng lo kawng te chuan intih puar a duh ta em em a. Lo chik teh aw. Zuta pa hnam danah chuanin Zuta chanchinah chuan vawk nena inkaihhnawih hi Vawk va teh ngawt pawh an tan thiang a ni lo. Vawk chu an tan lung tenawm tak a ni. Chutih nak laia vawkina a ei eipui ve duh khawpa chanchhia ding hi lo ching rawh. Chu chu ti chiang em em tu chu vawkin ei lo kawm a eite intihpuar a duh lai khan aw. Ka pa inah inhlawhfa ten ei sen loh nei an tam vei nen. Kei lah chu hetah riltlamin ka thi dawn si a, a mawi ka ti mang e. Ka pa inah chuan inhlawhfa mai mai pawn ei sen lohin an nei a, kei lah chu a tih kha fa pa meuh ni mah ila riltlama thih hma bakin ka awm si a ti. Mawi ka ti em em chu. A inhriat chhuah ve leh a pa hnena haw kir leh a tum ta. Ka hun ka la rei lutuk ang tih ka hlau. A pa in a kir tur chuan ka pa hnenah ti hian ka ti nga, Ka pa, Vanami chungah leh nangma mit hmuhin thil ka ti sual. I fapa a vuah tlak ka ni tawh lo. Lo chik rawh aw. I fapa a vuah tlak a ni tawh lo ve, i chhiahhlawh pakhatah min siam ve rawh ka ti ang a ti. A nun khawchhuah theihna turin a pa inah khan a beisei chu chhiahhlawh pakhat anga luh chauh a beisei pha. Zaninah hian helai hi kan sawi leh lawk teh ang. A pawimawh ka ti si a. Engvanga fapa anga luh pawh ngam tawh lo nge a nih tih chuan a pa hnen atanga chanvo tur zawng zawng la chhuak tawh a, a pa duh dana pawh chen lo a nawm chenna a tlanpui tawh. Sual kawnga a pa lo hlauh tawh a nih avangin a pa in a fapa luh leh hi phu a inti thei lo a ni. Chu zawk chu ni. Pathian ropui rawh se. Ka sawi nawn leh lawk teng zan enah hian Thlarau Thianghlim chungchang hi i buaipui a ngai viau bawk a. Thlarau Thianghlim hian e zan inah nang leh keia hnena hna a thawh tum dan hi thil dang a lo ni lo. I chhiat zia, i sual zia, i tlin loh zia, i fel loh zia hriat tir che a, Krista mamawh lo thei lova um luk che hi Thlarau Thianghlim hna thawh tum a ni. Hallelujah! Ka lut tawh thei lo hei hi chu. Thlarau Thianghlim pawlna chang tam apiangin an ka a chhuak thin chu kei mitling lo leh misual mai hian tih hi a ni e. Pathian ropui rawh se. Mitling lo leh mifel lo niin hre tam apiangin Pathian khawngaihna an chuang lo thei lo a. Pathian hmangaihna fak thin nuam an ti lo thei lo a ni zawk e. Hallelujah! Zanenah Pathian fak tih chungchang te pawh hi e nuam ti takin phur takin fak rawh han inti ngawt te pawh hi a phur tu hnathawh chang lo hian a phur thei lo. I phur theihna tur chuan khawngaihna ina a tuam che khawngaihna i chang kha vawinia hlim tak, phur taka i fak ve theih a, i chawimawi ve theihna tur chuan fak tlak pawh ni tawh lo khawpa i chhiat zia inhriat ni chiah a i fak thiam che. Pathian ropui rawh se. A pa inah a haw ve ngei mai a. A pa inah chau takin a haw a beisei nei tlem takin a aw lo chik teh a pan hla taka a la awm laiin a lo hmu a ti kher kher a. Ka duh em em chu kan mi hmasa te pawn an lo sawi fo tawh a. A pa laka tar hla taka tlan bo kha hla taka a la awm laiin a pan a hmu tlat lai hi ka duh lutuk. Zaninah hian e, Pathianin nang leh keiah hian enge hmuhnawm a tih ber tih hi min zirtir chhuak se ka duh. Nang leh keiah hian e kan fel that lai Lalpa tia mahni felna leh thatna dinpui ai chuan e, Pathian hmaah i tlin loh zia, i fel loh zia hria a, Pathian khawngaihna beisei a Pathian hmaah a zahngaihna dila i ding hi Lalpan hmuhnawm a tih ber chu a ni. Hallelujah! Hei hi kan hriat thar leh atana ka duh mang e. A pa in a rawn kuah sat a, a sam hual chu an sawi ve nauh nauh a, ka pa, vana mi chungah leh nangma mit hmuhin thil ka ti sual e, i fapa kuah tlak ka ni ta lo, a ti. I chhiahhlawh pakhat angin i inchhungah mi hruai lut ve rawh, a ti a. Lo chik teh aw. Puan tha ber kha han la ula, han sin tir rawh u. Pheikhawk kha han la ula, han bun tir rawh u. Zungbun han la ula, han bun tir rawh u. Sebawng no thau tak kha tal ula, hlim takin i ei ho ang u. He ka fapa hi a thi a, a lo tho leh ta. Ka duh tawp thei lo. Pakhat, Zaninah hian Pathian hma thil tir chungchang kan sawi thin a. Kan dil tur a ni. Ka hmingin eng pawhin dil apiang chu tihsakin a awm ang tih ka lo dal hauh lo. Mahse, thahnia ka dil loh malsawmna leh ka thatna tura min thawhsakna ka ngaihtuah hian dil ai chuan lawmthu sawina hi ka nunah rah a chhuah zawk a ni. Hallelujah! Lalpa ka lawm e tih mai loh hi chu sawi tur ka van thei khawp mai. Fapa tlangbo hian a pa hnenah a dil chhun chu chhiahhlawh pakhat anga luh leh mahse a pa in a dil loh a pek kha lo chik rawh. dil chauh hmu dawn la, chik vang vang rawh nangmah kha. I dil apiang hi hmu la, hmu thei dinhmunah a ding la. Mahse, i dil loh i mamawh em em si, i dil hmaih hi a tam zia i hria em? Tun tum ka rawn kal ka thinlung a lang ta em em chu. Tun hnaiah hian Aizawl leh a chheh velah accident a tam khawp mai a, zebra crossing a naupang ina kawng a kan tur, bike ina a su leng dawr tih vel te, bike leh bike an insu a tih vel te, bike pakhat zawk side lo lamah a tlan a, midang side side dik taka rawn tlan a sut avangin side dik taka tlan zawk a thi tih te chanchin kan hre teuh a ni. Chulai ka rawn tlan chho a, ka rilru a lian em em chu Lalpa, enteh tun tumah hian ka tlan chho ang, ka kawng a thui khawp mai. Dik takin mahni side ah tlanin uluk takin fimkhur takin tlan mah ila maw? Mi fimkhur loh zar zova thi thei ka ni tih ka inhria ka ti. Pathian ropui rawh se. Chu chu lawm Davidai thihna nen kan inkar chu pen khat chauh a lo tih ni. Zaninah hian thihna nen in inkar hi pen khat chauh a ni tih hria la, Pathian penhim leh humhimna leh a thawhsakna che i hriatthiam chuan fak rawh ti ngai lo, lawmthu sawi rawh ti ngai lo, i lawm tawp ang. Nangmah mai pawn i hlim anga i lawm anga, mahni chauh a awm ni pawn Pathiana lawmna leh hlimna kan chhungrilah lo khat thin ni zawk. Hallelujah! Chu chu lawm mahni chauh pawh hlim taka min awm tir thei tu chu nge? Pathian khawngaihna leh venhimna, a hmangaihna leh duhsakna changtu nih inhria ten hlim takin an awm thin. Phu loh khawngaihna chang nia inhria ten an chan khawngaihna hlutzia an chhiarin khawngaihtu fak lo thei lovin a hruai a ni zawk e. Hallelujah! Hei hi ka duh tawp thei lo. En rawh. Ka sawi duh tak pakhat zawk a chu. A rei tawh lo ang, ka hunah thleng ti tih der mai a. Fapa tlanbo kha a pa inah a lut a, a dil lo, malsawmna in a pan a lo thuam a. A u thik tham khawpin a pa thuamna a chan a. A pa chhungah a lut tawh a him tawh ngei mai a, mahse a pa a lungawi a, a hlim teh reng nen hlim ve zo miah lo a u hmel khan Fapa kha a ti lungngai thinin ka ring tlat nia. Mahse ka sawi duh tak zawk chu hei hi ni. A pa in a pawh chhia hlawh ang chauh pawh a dil ngai khawp a, lut tlak lo a a inngaih lai a, a pa in puan tha ber a lo thuam a, zungbun rochun tu tur a lo bun tir te a ngaihtuah khian aw a pa inah khan a pa hma hel nawn leh khi har ngawt ang tiraw. Zaninah Pathian hma her thei miah lo a min siamtu chu kan chunga a that zia hriatna hi a lo ni zawk. Hallelujah! A pa ina awm chung khan duhdan, ngaihdan a nei ve thin ang a, mahse a duhdan ai, a ngaihdan aia a pa duhdan a dah nal khi a tam tawh ngawt ang a lo ni. Unaute u, zaninah keimahniah Krista a lal tak tak theihna chu maw? A khawngaihna i chan te, i phu loh zia i chhiar thiam ni a. Khawngaihtu khawngaihna hi mahni duh dan, mahni duh zawng, mahni chak zawng nam thlukna atana a lo tangkai e. Hallelujah! Krista duh dan a hruaia kan awm theihna chu chu tho tho chu a lo ni. Pathian ropui rawh se. A tawp berna atana zaninah hian maw Krista nangmah a lal tawh phawt chuan Pathian Lalram chhunga cheng i nih tawh phawt chuan i duh dan, i ngaih dan anga ke pen hi thiang lovah i nei ang. I thei lo ni lovin I duh dan, i ngaihdan anga ke pek kha i thei lo ni loin khawngaihtu khawngaihna i chhiar chhuah ni apiangin pen ngai. ngam lovin a siam ang che. Khawngaihna chuan i ke pen a tih tawp sak cheng a, i duh dan, i ngaihdan ai Krista keimah a lawm dawn phawt chuan tiin tuarna karah pawh Pathian fakna a lo chhuak thin ni zawk. Hallelujah! Chu Ramzan inah i zir tha leh teng u. Harsatna mang anna thihna ngei pawh i chungah a lo thlen ni a awm ang. Enge malsawmna tak chu? Sum leh pa in leh lo tha hi a ni em? Ni e, mahse a la famkim mai lo. Ei bak tlak cham lo hi a ni em? Ni e, Pathian malsawmna chu, mahse a la famkim mai lo. Thihna kan thlen ni ah in thapui hian min hnem zo miah lo. Thlaphanga kan awm ni ah hian e, kan in kawngka lianpui leh mawi tak hian min thlamuan pha miah lo. Eisen loh kan neih hi min ti thlamuangtu a tling pha miah lo. Ani chuan enge malsawmna tia Bible in min tawh hmuh chu Lal Isua Pathian thu a sawi laiin nu pakhatin a rawn au a, I paina pum pawh, nangmah paina pum pawh a ham a tha e tiin a rawn au a. Mahse Lal Isua'n engtinge a chhan let kha? A nih zawng a ni ngei a a ti. A ni lo a ti phal miah lo. A nih zawng a ni ngei a. Mahse ka thu hria a zawmtute hi mi nihlawh an ni zawk a ti. Hallelujah! Zaninah malsawmna tak tih kan sawi kan sawi fo hi e thil dang a lo ni lo ve. Mang an ber Na nia pawh chhungrila thlamuantu kan neih, tho leh nun Krista a zara thlarau thianghlim min hruaitu kan neih hi ni. Hallelujah! Manganna leh ṭah zawih zawihna kara pawh chhungrila hlimna thuruk min siamtu chu Pathian khawngaihna a lo ni e. Hallelujah! Chu ngei chu i mamawh leh ka mamawh a ni. Chuvang chuan unaute u, malsawmna i duh ro ro a nih chuan mi tu pawhin mahni hrehawm pawisa loin ama kraws puin amah zui la, chu chu malsawmna tawk tak i chan theihna tur a ni. Miin malsawmna a duh tak tak chuan man. Tu pawh a nun humhim duh chuan a nun a chang a, tu pawh keimah avanga nun sang apiangin a humhim ang tih lo zir nawn leh rawh. Lalpa avanga engkim channa ruat a, tawrhna ruattu nunah hian Lalpa avanga hausakna a thleng thin zawk a ni. Hallelujah! Hei hi zaninah kan zir nawn leh atana tha ka ti mang e. Kan thusawi te Lalpan kan Satan mal min sawm rawh se.